Jerusalem Crusade Chanchin kan soi tak ma in Jerusalem history hi tarlang masapotila athawme Jerusalem hi Bible mun poimo tak ni in lal Davida chuan Israel ta khopuyatan apuanga Zion tia hriat ani bokani lal Davida fapa lal Solomon chuan Jerusalem temple chu sa in lal Solomon temple chu Babylon mi te chuan anti chia Judah mi te chu no chua an ni boka anuwa lal Cyrus chuan Judah te chu kirtirin temple chu sak that ania anuwa chuan Alexander the Great chuan ramron la in Jerusalem chu athu hnuaya a om le a Alexander nuwa rorel tu te chuan temple chu antibol lo chiama chu chuan Judah ho Greek mi te laka helna Maccabees revolution chu aron pian tir ta ni anuwa chuan Rome ho thu hnuaya Jerusalem chu kun le in lal Heroda chuan temple chu athom tha a Mase hlemhlet na le duamna awang chuan helna chu chuak le in temple pahnih na po chu ti chiat ani le ta ni kumsamruk nuwa chuan Rome ho laka Jerusalem azalen theinan helna chu achuak le a kumthum zet anin do nu chuan helna chu a hlo chama Rome ho chuan Jerusalem ming chu Aelia Capitolina ti in an thlak saka anuwa chuan Roman Emperor Constantine chu Christian in Latin Jerusalem chuan raware le a chuti lai chuan sakho pakhat thangduang tak mai Islam chu ron lianin Jerusalem chu an luta Jerusalem le a chevel ram tam tak chu opin Muslim ho chuan Muslim ni lo ho chu nam hnuai hnung enin an en ta ni kumsang khat somkwa panga November ni samni pasaria chuan Pope Urban II chuan sermon pakhat Europe history thlak vek tur chu French khopui pakhat Clermont chuan thlakin athu soi chuan mitam tak rilru a khoya thlarai lo te chungin athu cha chuan khothlangram chu thang chuakin Crusade kum chu a in tran ta ni kan soitak angkhan November sangkhat somkwa panga chuan Pope Urban II chuan special sermon nein mitam tak chu French khopui pakhat Clermont chuan an pung khoma Pope chuan Christian te hmun poimo Jerusalem chu pathian mi nilo te chuan runin ngun nam le mei manga Christian te an suat thu asoya chu athu sei chuan mitam tak rilru chu a khoya Popin Christian te ramthiang hlim lakir tura asom na chu mi singtel te meu chuan an changa he ramthiang hlim lak tumna hi Crusade chu ni ma se ram lak tuma thok chuak Crusaders masaber te chu an molmang angreng hlea mipa ngai hausa deuh le re thei deuh te lo nei mi te le sipai tlema zong night te chu kal chuak an ni deuh bera heng ho hian an hmel hriat ngai lo le an lakal ngai lo na hmuna Jerusalem lo la to tu Muslim te chu bei an tumani an ramlak tumna hian plan mumal tak an nei lova map tha an nei lova long chuan na tur an nei lo wangin an ti thei om chhun chu mel marama kea inzui hul chu ni a thenin an bungrua te chu tolai lir ke hni nei chi mangin an nuk boka an tumram chu panin an chuak tran ta ni chutia khochak lampana an kallai chuan konglaka Europa Judah te chuan lo bein thisen tam tak chu a chuak ngala Crusader te chu an tal buai ngal hle ani engti ti inemo konglaka lo bei tu te chu an paltlang theya
Anua chuan sakor chungchuang sipai rual chuan ron zui vatin kumkhat avei trep tia chuan Crusader te chu Constantinople Byzantine Empire ra chuan anin mukhom ta ni. Crusader ho chuan he an crusade hi an khovel tomna tura an ngaya. Ma se chatuana nun na nei an be seina chuan ati huai senani. Constantinople Emperor puina in Crusader te chuan Islam ho ria buk ber Nicaea chu an target ngala. Nicaea la tura atha fe an be nu chuan khopui chu an lata a. Ma se indo na thiang hlim chu ala in tran don chawani. Christian ten Nicaea an run na chu Muslim ho chuan an changlet ngal mai lova. Muslim ho chuan chet na hun thale rem chang an la nga kani. Crusader te chuan Nicaea atang chuan Jerusalem chu karni khatnuwa lu thei mai anin beisaya. Ma se ani na taka chuan mi sing ruk chuang an nia. An tam ema wang chuan ma an son thei lova. Mun toy te kal turpon nileng hun an manga. Ei turan ei chung nen voile khata be an to pala thiphiar thei din muna chuan dingin anin ria. Crusader te chu mun nia anin thendar ta ni. Crusader contingent pakhat na chu Beaumont of Toronto chuan hruain nilihnuwa in mukhom le tur chuan an chuak ta a. Crusader 10 Asia Minor an paltlang dona chuan sipai pem chi te chuan an lo ambusa. Turkish ho sakor chungchuang sipai te thisen tui hal na chu an tem ta ni. An thal fang te chuan chhum ang main ni te chu a hlia thima. Chung thal fang kara chuan ching nia ang maya rangin Turkish ho chuan an ron be boka. Crusader te chu chi aya in nukir mai lovin Beaumont chuan in Vendan formation chuan arem ngala. Chuti chungpo chuan Crusader te chuan chiatna na satak an machonani. Turkish ho chuan an hual thupa arem chang piang chu an that mia boka. Meichia naupang atuama chu dim an nei lem lawani. Chutianga be an toa mitam tak an chan chungpo chuan an thil tum chu thul an tum chuang lova. Midang ron thlen ma chu anin veng shama. Ziak tu then khatin an record dan phei chuan an meiche hruai te chu in chein Turkish sipai te ma a chuan an sipai le aral do tur te hum him tur chuan an ding chuaka. Meiche tam tak an ti hlum thu an record ve bokani. An rin na in ati pau khawa wang chuan khothlang mi ramlak tum tu te chu ne theilo ang main an lang tana. Turkish sipai te po chu an paltlang le ta ni. Ma se Muslim ho sipai lau om tak te ne na khai khin chuan Crusader ho chu an zuam om hle a. Kalkonga eitur mumal nei lova omin hri ten aman thul an rin lo tak sipain an lo be chau bok nen. Jerusalem chu an thleng theyangem ti po ngai tua tham fe ani. Crusader te chuan avoi khatnan tui an mu that lo wangin harsatna an tok ta a. Mithi te chu an pung tuala. Asia Minora in beina khan an sakor te po an thi zo te uvek to ni. Christian ramlak tum tu te chuan Taurus Mountain paltlangin harsatna tam tak tok chung chuan Syria chu kumsang khat somkwa pasari fawang lai chuan an thleng ta a. He mun an thlen hian Europe atanga thok chuak zat ve vel chau an dam to ni. Ramthiang hlim lu tura in puwa cha te chuan Jerusalem lu ka Antioch chu an lak nge yangaya. Antioch hi Muslim Turk terrorel na nuaya omania. He khopui hi tlang lian tak pani chuan vengin sipai te chu an nei thalea. Medieval hun laya khopui lak har ber polani. Chung sipai lau om tak tele an khopui beitur chuan an rin na chu achak tokem. Crusader te rin na chu fin in om donani. Kumsang khat somkwa pasari fawanga tang chuan Christian Crusader te chuan Antioch chu lak tumin an beitana. An nun na chu
chu chiat na namen lo thlen thei in do na chuan lanin Antioke chu lak nge an tumani hein be na hian thlariat zet awa Crusader te tan chuan mel marama thlasi khan mana ral be chu shem muntluk zetani a then te chu hri kain an dam lova a then ei tur nei lovin an tram boka anin be result chu January sangkhat somkwa pariata chuan aron lang tan ta ni mi sing khat chuang chuan an nun nan chana ziak tu then khat chuan heng Crusader ho hian ei turan nei lo wangin uile sazu te ram savun le thlai chi te chu an ei thin thu an ziak lang ve bokani Crusader then khat te chu nunna an chan hnem ema wangin an mang anga pathian chuan Crusader kal te chu a hoi san ta ni te in an ngaya mase Antioke chu lain an thil tum chu an thul chuang lo ani ole khati zong kha tun trumatan chuan nile phot mai sela patru lama achun zomna ronda ani dona khongein ka channel hi lo subscribe la patru mai idu lo chuan notification kha ilo on ve nge don nia clear tu zong zong te in zawain video le a kanin mule theu don nia